Ole, The Beauty Inside Episode 6 chunzom le do nang o. Chumi ma chuan kan channel hi mino subscribe saka, minlo like saka, mino share sakjel turin kan ngen tak meu chowa anna how tak ngai tu in subscribe kan la nei tlem le a. Khongai taka mino subscribe sakjel turin kan han ngen masa chewani e. Episode 6 chunzom na chuan zinga segi har chu arui laya athil ti ta chu ngai to choka. Azak rilu hle maya mishing po kan ni lo hi ti in ui anglek kani alo ti mol mola ama chu a han beng le nok noka chuti lai tak chuan do je chu embol zo ran chuaka a six pack dang ngei main kor halo chuan aran chuaka chu segi na mu ve le chuan ngati khatinga I om ti in amit chu alo hopa do je chuan segi in jan lama alo soi to angkhan changlet ve in mi pa ve kan ni hi enge sana tur om lo ti in bola in thak ro in ti file lo chuan ka ina om ka phal lawang alo ti a in bol na tur le athom hoda na chu ashila segi in ama aje fai mek lai chuan do je chu lo lutin iti dan kha adik lo aron ti tamaya segi chu aphuna sa hle mai do je chuan ka baduma thi chen iti bok noi kha kalawa karon endik chen hi atia segi chuan kik lovin iron lu to pa ti na ro hawa do je chuan enge poi mi pa ve kan ni hi alo tile a segi chuan khathil ka soi wang khan ngaidam ka dile atia do je chuan enge ngaidam in dilangai ithu soi kha adik ring alom alo tia hun ka nei boka injia faidan ka hrel to angche atia ajiana chu la in amai chu aje sakta a ajia pa chuan ti dan chu a hril ve jel boka chuti lai tak chuan segi chu ron tong atuma do je chuan tong chuan in ti sual pala ol atia reilote a chuan an zo tamaya don je chuan chutia ati zo sak chuan segi pa ngai anga khan mu in segi po chuan tuna chuan menjir tir to buka ale peka chuan I mai chu ka ti fai sak ve tong che atia chumi zo chuan segi chu in thlak turin do je thomno dana chuan kalta a do je po chuan I hak tok tur zong ro alo ti ve buka segi chuan han thlang vela thantur sang atam sia thantur berpo ka hrele nem atia kor chu a enta a hei chu ate lutuk hei chu alian lutuk hei chu ka hatok lowang asai lutuk ti in ada zela doji school uniform lui amuchi chu athang ta chata a hafel necktie or tur chu sui antuma chutia asui lai chuan ama a doji asui sakha angai to chuak leta anui vurvura room atanga chuak chu hei bakhi tok ka nei lo atingala doji chuan necktie sui chu iti thale mai atingala segi chuan adik chi atro ke po ti tha ka inti alo ti ve ngal wara doji chu zona zot ngalin a school uniform lui thataka awong chu engwange tin han zota doji chuan kapa in min thui sakania ati chuan segi chu in thlachung takin kawa in thlak le ngalange atia ma se doji chuan lo ti ding in kabula hian local te atia segi po chu kal ve maya doji chuan segi tak angin amule a doji chuan segi chu an thlak alaring thei chi alo niang segi chu ain mu masak berna azota ani la chuan alo hrechuak chi dam do in chong chung bera alo tingal wara doje chuan enge chu ta chun ka pek che atia segi chuan zanan na satak ati sapa anua chuan romol ati le ngala doje chuan ani le enge kan thil in tom masak ber atili a in social ton na ati masale zeta ma se susi ati le ngala kha susi kha atuye sin le ka ei puipa kha nin omviau ma se kepo khati lai khan ka felbik lova atia apoilo atita a doje chuan adik lo khati lai khan kalahri chen lo che wang chen I kha alo ti a segi chu thu chu na khoi dewaniang chuti lai tak chuan a uite chu lokalin apom ngala doje chuan segi tak ini chian ni atita a segi chuan tuna chuan nangma ngai ni tong veta engtin nge I om ati chu doje chuan zo tur chaka nei bel jela lo ti a segi chuan englam ati chu doje chuan engtika nge in thlak le don ati ta daya segi chuan ngatinge ka in thlak le wati du mi atia doje chuan o ati tamaya segi chuan ka in thlak wang hian omnom lovin kasiam chem ni atia doje chuan o nasatakin alo timaya segi chuan achan chu kamel pa ngai ka putlo wangmo atia doje chuan segi inilo atile a segi chu athin rim in ri thlak nan chuan thil alo aya doje hi misual takani te alo ti a chuti mek lai chuan donma high school kal tle rol ho chu
lo ti molin chung chu lo ngai thla a chung ho chu lo in thapin chung jinga pakhat chuan gayangi anti chu indet puya ka som thei kan in thapna ka ti hlotling khoi poisa min peru ati pa chuan ani ang mai chere thei khongai thlak de ho kha chu claimin han ngai to deu ila kan du emo ante zel alo ti ham hama athian te ho chuan ilim mo an lo ti a ma se ani ve thung chuan khating ang mai chere thei deu khan du ta che se ilim do nem ni atia athian te ho chuan sum tam tak atungin ka ria sin an lo ti a chung thu chu se ge chuan lo ngai thlave rengin athin rim le zuala se gi an hoi kwal chu abula chuan chungzir lai ho form ha chungzir lai ho form ang ha mai che pakhat athil ei tur po ei theilawa lo tap chu amu a gayangi ani ti a hrenga la chunu chu ama a donation apeka alo pui to kha ani nge a se ge chu gayangi bula chuan awa thu a gayangi bula chuan engtin nge pui tur che amin du anthil ti ang che son kan chang le ve dona mi niang an nun chung zonga ani chiana tur khopin atia gayang chuan makti te win enga alo ti a sege chuan ani na taka chuan actor kania chanchak deuh pakhat kanei reng thina ati tamaya chuti lai tak chuan tleirol ho chu anon pheya gayang chu alo birunga la sege chuan gayang ini ani lom ni ichung chang ani kha an soi ka pui thayang che ati ta a gayang chuan tunge ini ti ina zota keichumi pa mechiate infiam nana manghi ka huwa atita a inho chu lo langin anu chuan inho pui thiam ni tumna alo boy puina le azirna admission tur alo boy puina le kha te chu alo hu chuaka inho lo ho chu chung le kha chu dokana chuan paisakin ni tur tam taka tam te reng nen pui thiam mo ni ila tuma doctor lawyer police te atam te reng nen alo ti a thinrim tak chuan alo ang bor bora inho chuan abeka tang chuan bank passbook chu phorin hei hi zir tura ka kal huna pek che katuma kalo khol ve tang tanga an ti chu anu chuan poisa kamamo thu ka soyam ni kamamo lo izir tumna I kal chuan kum tam tak I thian tele I chung te I mu thei don lowasin ngatinge nang kher I kalangai alo ti chu yun ho chuan passbook pepa chuan kanu karil ru ka siam fel vek to atia anu chuan chutia nang ma in isiam fel vek to ni chuan he ina tang hian chuak ro ikal tumna ikal chuan ka fa pani to don no trim tuna chuan chuang hal to ro atia yun ho chuan abek chu ala a no thok turin ka chuak don kan in hule don nia ati tangala anu thinrim no tuk chuan lekha chu paidarin atrap taboka yun ho po chuan in chu lo ti fai le a light on theilo asiam na lama chuan chandeler chu aron tlata dei maya chung travel chu char tur chuan ama le ama chu inbia in hetiang huna hiania ke point mi fel takni kanin thin katan ngei po ka tong chuak theilo ka in hotak zerani ti in lung chetak chuan alo sei ve mol mula sarai po chu aina chuan alo ho ve chia in ho bol hlo pai tunian chuan anin mu a chutia anin mu chu mak anti dun le mai sarai chuan kazong kol vak vak chia ka inai lo om renga mo ati chu yun ho chu zalo deuh chuan anui ta ringota segi po chu gayung te school kota chuan gayung chu pangpar ne na lo nga ka amel that ema wang chuan school no pangho chuan idol ni tura training lai emo anno ti a gayung ne na anin mu chuan segi chuan vakal nain ngatinge biaklangi har em kangai to lu tuk wang che hian kathi thei mai don alom alo ti a kamu chak to lu tuk che hi kathi lo chau alom le ati pa chuan pangpar chu ape a school no pangho chu an lo outdoor tor loma sege chuan gayung chu signal pe in laro atia aril ru chuan lem changa changle tur chuan alo soi mol mola gayung chuan pangpar chu pain miron ko lo tur che in kati che nilom ni katan thile ti har sa zawek ati zaw chi chu sege chuan a chan dan chu fu ati ema wang chuan anuya ka theilo ni hi ka hmangai em che a kalo ko lo theilo che ni ti in ring tak chuan han soya chung anbula om ho ta chu an out ta chur maya chu tiang thom an ria chuan sege chu aril ru te chuan n2 te ho po in mu no man ti ati zaw chu leirol pali gayong a hmanga in tham na lo hmang tu ta chu an no thlenga min ho chuan aron ko chia chu sege chuan sopa somi I chai kwal vel chu animo chai kwal vel mai ani ti po ain shena nge ati chu school no pangho chu an lo nui na samaya min ho chuan zak theilo tak hian gayong du thlang ro sopa sa I du don nge keima atia gayeng chu min ho lama chuan kal atum chu sege chuan lo dangin kal chu atia mase akal lui ta thowa gayong chuan min ho email chelotuk chu wang chon idin mun riala thadewin nung ve toro atia min ho zaklutuk chu gayong chu ben atuma mase segi chuan akut chu aloman saka khoisu aron ti tamaya
min ho chuan in sual pui chu atum tamai segi chuan voi khata pakhat chi local ru atia ma se min ho chuan ka du lo atia segi chuan ani chuan panhi te te in atilea ma se an pali chuan localin an sual ron ta a doje po chuan office a chuan asangha te chu hre than tumin alo be me kha ma se pakhat ma hra sang theilo chuti lai tak chuan doje phone chu lo ri in ifa party in sual boya police station a iron kal ngai langai an ron ti ta a doje chuan ka fa pa mo lo ti in a oiwak lo aniang thil hria chi nan doje chuan tuna i omna khan engkum nge in man mek te atile phota jun huwa chuan makti devin alo thlir ve reng bok doje chu ama chi in police station a chuan avakal ta a min ho te ho chu annu te ho nen an local ve bok segi korha ka chuan anem teka doje ti alo injia ka wang chuan segi chu doje ti na vakova segi chuan kapa alo ti ve boka chu vele chuan nu ho chuan an ron an khum tat pier mai email in atang khana hriat vek in nei ma in fa in nei ma sa animo hetiang ho wi chuan an fa te an thunun theilo chok an ron tinghal chiama doje chuan tuna ithuron soidu dan kha imizia atilang chiang khop mai adia chunu chuan ani enge ka fapa hian thiam lo na anei ka hriat danin sonu son ka fapa ngai zon tumin tran alana sa ti thom a om le ngala ati chia chu segi chu ron dingin kapi itong film khu ro aron tia midang ho chuan ko ta khing mai ro ti in chunu chu an lo fui por ve bok segi chuan invitation min ne kan tum ma sa so ka ma se ka che ran emo wangin kalo inveng man rama ti in khoipo a khoi ve man lo thule ama anon na lama tluwa in hliam an ni thu da chu asoya anui de uvurvura min ho in sum theilo chu thinrim takaron thovin segi chu aron nam tluwa chu vele doje chuan lemron chanpui ve ngalin I tha em aron tia segi chuan tha e ati pa chuan doje chuan thisen le tar khat yel hlo donin riamo anaviomi luhain itu donin in riamo ati sia chu segi chuan lemchang ve ngalin oi analutuk ambulance ko ro alo ti chula doje chu tho chuakin dan anga ti indu tro tiang umiang aron ti tamaya aka chu apengala anan share che chu sunho group ti alo chuang ta ku mai doje chuan kadan thamiten an rombia ang cheu tu jok nge thil te sual tu chu kan thayang ti in ma se chung nu ho chuan an hlawa engma an soi boi lova an fa te chu an roi ho lom ta a gayung chuan sege chu ngatike min pui atia sege chuan kamangai wang che in atia gayung chuan uang rawa soi tura ati chuan sege chuan khaminia teboki min lekha atui ema atia gayung chuan a phone number chu dila ma se sege chuan friends ale khazarin ko omdon atia chuan lama siam ta a anin kalsan ta a kara chuan doje chuan ifel ti ka ria ma se hatiang ma ifel ti hi kalo threlova atia sege chuan ani ngatingei lo kala atia doje chuan min lo kola kalokal atia sege chuan mu po I mu peilo om tinuam lo tu che in aron kol chia I lo kal mayamo atia doje ron hoi phei chu sege chuan kong enro kan accident ang ati chu doje chuan a motor chu ati dinga sege chuan ngatinge idin I om kati nom lo awangin chuak turin min du em ni atia doje chuan asoi omjia chu shelovin asoi omjia chu anzota sege chuan ama in soi kha I om kati nom lova kema pa nga ya ka in thlak lewat I bai seya min sil kha idu lo tina ne mai lom ti in mi ka thlia sang ngai lo iti ve boka midang ho nen in ang chia atia doje chuan chu wang chuan iti tawani mo ati chu sege chuan kati tawlo ka thin rim atia doje chuan kar khat nuwa promotion event kan nei dona ta chuan kan airline model segi kan mamu a engwangin nge ka om iti nom lo ringotang engkim thudik sevek tu kani hi kalaka chuan engtik lai pon segi ini reng voi khat ma adang lam lo ati chu sege chu ane ta dewaniang chiang taken soi ta che kangai dan dik loving kalo lokoi manani chu ati ve a an kal le ta a in ho chuan sarai bula chuan athil ti ke man chu ana thona vekin apek le le tur thu alo hril ve mek boka itan na kalo thok anga chu chuan ka rulang che atia sarai chuan ai poisa in min pero ati tlata in ho chuan poisa ka nei lo ka rul zo hma che chu I om pui anga ka tang mayang ati ta a sarai chuan engwang nge ka rinang che mi pa ila ni zui le nga la lo ti a in ho chuan kha le chen kha min ringa I ina min lo tir ni lom ni kan tho po ilung oi veu kha puithiam kan ni wat don ti ngalin
me chia chu enga tan ma ati lo thu le ama ngei po chu adu lo thu chu arel tamaya sarai chuan an du lo dona yun ho chuan min pui ram ro atia khongoi tlak mel tak chuan an om vela zinga chuan doje extra la chu peilo tak chuan sege chuan lo chui ve a cho an ei kham chuan doje na tok tur chu sege chuan thla ve bok chumin hu chuan tv te an en dun le a sege thla chu doje chuan alak sakta a sege chuan ama lira thla in lak thina wang chuan makte ati dewa atu ka chuan doje chuan tuk thon ei tur chuan sege chu a ko mol mola khuma tanga ran tho chuak chu alo in thak le tatlat mai doje momo ni tak promotion event ni atak chuan ani le ngala aron chuaka a in thak le to ti a o tanga a riat tawang chuan doje po lim mel le ti chuan promotion event ta chuan thada chu alo la ve le ta a chumi zo chuan thil ei tur chuan akala chuti lai tak chuan gayeng chu local ve a gayeng chuan lom thu a ril nge nge a doje nu chuan akol na sat em awang chuan anin hutang nge nge a pijungi chuan thilpek tur lo lei teu maya ngaidam te adil ngala afa pane na in ngai jong tur chuan angen nge nge a aphei khok lo chu apeleta event an nei ni chuan abun nge nge a segi chu ho in athalak dana a chuan aluta thalak en pa chuan ain thlak dangdam na nung ber chu alo ena he mai ka putlai kha chuan ni tin kan en mu the sin kani na ngaya ka le nu hian kala mule me lo atimol mula doje chu lo lang vele in segi mel ni om tak azia chu alo thlir ve renga chuti lai tak chuan segi chuan lo phone in aming chu kani ti in alo shefa phone chu la in segi chuan athil tia alotlin thu ta chu a hril du thu aron soya doje chuan ka hrialom thala ka lo ena atia segi chuan ani chuan ngatinge engma iron soilo lo ti vele a i local don lo mi ti chhun zamin doje chuan engwangin mo ati chu makti deuh chuan segi chuan mo ati huwa engwanga min hudu nge ini hantia segi in thiam lo deuh chuan tunge ka hudu chati ti in an zot le ta karon hril lo chu chuan dik theidon lo ka hriata wangin ania atia doje chuan ani chuan min ngai wangin min lo kol ani mo atilet vele segi chuan ai thil zo du che kaneya atia a razor a thengil thu chu soin alo om ti ro atia doje chuan ai ka pai vek to ati tamaya segi chuan ngatinge mi thile lo pai ve rengot ati chu doje chuan mi thil ka ina om reng na chan tur om lo ti ve bok isoi zo chuan kada don nia ti in alo in du ter vela anin hial nu chuan atopa chuan in mutur chuan thu an ti tludun theita a airport a chuan in mu in control room a chuan anin mu a segi chuan airport zong a mu chuan moi ati hle maya aka ho mai doje chuan ka thiam lu tuk che kepo ka kalma sak ber chuan yom ang che khan ka om atia kar khata voi khat akal thin thu chu asoi boka ti chuan anin kista a